September ni 22, kum 1988, zing dar ruk leh chanve velah chuan Florida-a khaw lian lo tak Jay-ah chuan nupa tuak khat te chu an truck pawl chuan highway-ah an tum ram panin an tlan a. Chutia kawng an tlan lai chuan an beisei lo takin kawng sirah chuan hmeichhe naupang pakhat hian a kut pakhat chauh pharin chauh hmel tak hian a lo vai a. A kut lehlamin a hrawk a dawm bawk a ni. A hrawk a dawmna kar atang chuan thisen ni awm tak a rawn baw leh hawk thin bawk nen, hmanhmawh takin truck atang chuan nupa te chu an chhuak ta a. Hmeichhe naupang awmna lam chu an pan nghal vat a, mipa zawk chuan a t-shirt chu phelhin hmeichhe naupang hrawk atanga thisen rawn put chhuak chu a lo dawm sak a. A nupui chuan 911 a lo call ve nghal bawk a ni. Sergeant Bill McCurdy chu thleng hmasa berin a hnu lawkah ambulance a rawn thleng ve nghal a. Paramedics ten ambulance chhunga hmeichhe naupang an buaipui lai chuan paramedics te chuan sergeant hnenah chuan a chunga thil thleng te chu zawt nghal tur leh a hliam chu a tuar chhuak zo lo mai thei niin an sawi a. Hmeichhe naupang chuan thei leh thei lovin a nau nen khuaikhem an tawh thu leh Sergeant chu a nau Sarah Rivasfar chhanhim turin a ngen a, ramhnuaia hruai an nih thu leh a nau chu ramhnuaia a la awm thu te sawi bawk a. McCurdy chuan a nau chu a zawn hmuh ngei tur thu a hrilh hnuah chuan ambulance chu kharin damdawi in lam panpui an tum a, mahse an khar hma chuan tu tih nge tiin a zawt a, hmeichhe naupang chuan Rei a ti ni tiin a sawi a, damdawiin lamah chuan an tlanpui ta nghal a ni. He thil thlen hma kum 1987 khan he hmeichhe naupang Saya Rivasfar hi a nu leh a nau Sarah Rivasfar leh a nau mipa te nen an cheng hau va. A nu leh a pa te an inthen hnu khan a nu chuan an unau kawl theitu zawk hnehna changin Saia te unau chuan a pa chu ngai thin viau mah se an hmu khat ta hle mai a. Chu mai bakah an nu Patricia chu zungal vei niin an unau chuan a thlah thlam thin hle a. A kuta ramin a fate lakah chuan tharum thawhna a lantir fo va. Saia chu an unau zinga a upa ber a nihnaah a naute a lainat avangin an tawrh ai a nu kut chu a tuar fo thin bawk a ni. A nu chu rui thlep reng mai a nih vangin Saya chuan a naute tan nu dinhmun a luah hi a ni ringawt mai a. A naute tan tukchhuan te siam sakin a nu penchung Luna te chu a buaipui fo bawk a. Chutah a nu chuan bar atanga a mipa chhar chawp an hming pawh a hre dawn emawni tih tur ang te hi an inah chuan a hruai haw leh teuh mai thin a. Chung zingah chuan Ray Wyke chu Patricia-i lakah tlak tlum a tum hle a. A tirah chuan naupangte chu duatin ei tur te a pe fo bawk a. Zawi muangin an pa dinhmun chu luah tumin Patricia-i rilru hneh nan a fate chu ngaihsak awm takin a lang a. A bikin Saya chu a tlawn thiamin a hnuah phei chuan hruai hrangin mawi lo takin a khawsak pui ta mai a. Rei chuan vo zuiin midang a hrilh a nih vaih chuan a chhungte chu thah ah a vo a ni. Sayai kawta meizel a dehkanna leh a hmuiah pem awm tak fo vangin vawi tam an inah chuan social service lam an kal thin a, mahse danglamna teh chiam a thlen lo. Thla engemaw zat chu Saya chuan a chunga Ray-a mawi lo taka a khawsak thin dan chu a tuar tlawk tlawk a. Kum a vei meuh chuan Patricia chuan Ray chu thenin mipa dang a kawp leh ta a. Mahse, hmeichhe naupang kum riat leka upa Saya chuan a nu leh Ray te inlaichinna chu hrethiam ve hek lo. Ray chu an inah a kal ngai lo satliah ngaiin a chunga thil thleng chu a la sawi chhuak ngam ta chuang lo a ni. September ni 21, Kum 1988 zanah chuan Patricia chuan a dan ngai teiin bar lama intheh thil turin a fate chu a chhuahsan leh ta a. A bialpa thar chu a fate lo awmpui turin a chah ve thlap bawk a. Saya chuan a naute chu an ha nawh tirin a nau mipa chu a mutkawr a hak tir a. A nau Sarah nen erawh zingah school kal an ngaih avangin an school uniform nen an mu mai thin a ni. Zanlai dar 12 leh chanve velah chuan Saya chu a mutui lai mipa pakhat hian pawm tho nawlhin in atang chuan a pawm chhuak a. Saya pawh a harh chiang hle a, a pawmtu hmel a nen chu a nu bial pahlui rei kha lo ni rengin Saya chuan khawiah nge kan kal dawn tiin a zawt a. Rei chuan i nu hmu turin mawle tiin a lo chhang vat a. Car kawngkhar hawngin driver chhutna bulah chuan Saya chu nghatin inchhungah chuan a va lut leh a. Chupa chuan Sarah chu rawn pawm chhuak ve leiin car hnung lam passenger chhutna lam zawkah chuan a nghat ve leh a. Car chuan tlan chhuah puiin minute 20 velah chuan kawng chhe tak pum bauh tak lamah chuan an peng a. Ray chuan car chu a ti ding a, Saya chuan a nu hmuh inbeisaiin a mit a len kual vel a, mahse a nu hmel hmuh tur a awm lo. Thil dik lo a awm tih chu hrethiam nghalin Ray chuan a nau chungah chuan a chunga a tiang kha a ti ve mai ang tih a hlau hle a. Chutah Ray chuan a thutna lam kawngkhar chu hawngin a pawt chhuak lawp a, an thuruk chu midang a hrilh leh hrilh lo a zawt bawk a. Saya chuan tumah a hrilh lo thu a chhan chuan Ray chu a nui vur vur a, a thaw a ven hmel hle. A car hnung bungraw dahna lamah chuan pheiin eng emaw hi a va la chhuak a. Sarai chhutna lam kawngkhar hawngin ngawi rengin Sarah chu a kut leh ke a phuar bet a. Thil dik lo a thleng tih inhrilh leh chuan an ngai lo. An unau chuan thla bar takin an chap a. Ray chuan ngai pawimawh lo takin Shreya chu car hnung bungraw dahna lamah chuan pawt pheiin a school uniform hak chu phelh sakin kekawr bul var leh kawr var a hak tir a. Tichuan kum riat leka upa Saya chu a pawng sual zui a. Sarah-in a hmuh chuan a chep nasaiin Ray hnenah chuan eng thil nge a tih tiin a zawt a. Saya chuan chap chungin a nau chu a that leh vek tur thu a hrilh a. Chuti lai tak chuan an lam panin motor pakhat hi a rawn tlan hlauh mai. Chu veleh Ray chuan Saya chu car ah lo tirin bengchheng lo turin a vo zui a. Motor chu a piah deuha dingin Ray chuan a car ah harsatna a tawh thu leh a siam that tawh thu a sawi a. Saya chuan chupa chuan Ray a kekawr bul hak a thisen kai chu hmu se, an unau chuan rawn chhan chhuak se tiin duh thu a sang mawlh mawlh mai a. Mahse, a dinna chu kawng tha lai an awmna atanga a va hlat ve deuh vangin Ray a kekawr bula thisen kai chu a hmu lo a ni ngei ang. Ray nen an inbiak hnu chuan a tlansawn ta a ni. Darkar nga chuang zet Ray an sawi a, a khawsak pui hnu chuan car chhunga Sarah-i a kut leh a ke chawn bia la awm chu Ray chuan a pawm a. A hmaah Saya chu kaltirin ramhnuai lam an pan ta a. A pilril deuh an thleng ta maw tihah chuan Ray chuan Sarah chu thingkung pakhat bulah nghatin Saya chu a nau hmaah chuan a ding a. Ray chuan i tawngtaina hla chham rawh tiin a hrilh a. Tawngtaina hla a chham lai chuan Ray chuan a ipte atang chuan chemte phawrhin Sayai nghawngah chuan chuk tuaiin a zai ta hrawih mai a. Saya chuan a nghawng dawmin leiah chuan a tlu ta thlawrh mai a. A lu a hai muai muai a, a mit chhingin ka thih der loh chuan min that tak tak mai ang tiin a thi der ta ngawt mai a ni. A nau chu a lo chap nasaiin a u chu a thi emaw ti a, Saya chuan a tha tih a hrilh thei si lo. Chutah an thawm atangin Ray chuan a pan hnai tih a hre thei a, a thih der avangin a nau chhan thei dinhmunah a ding bik si lo va. Sarah chu thla bar takin a chap a, tichuan thawk leh khatah a chap a bang ta hmak mai. A nau chunga thil thleng chu Saya chuan enge a nih a hre nghal a, thawm chu a reh tlawk tlawk mai a. Ray chuan Saya chu zuan kanin a car lam chu a pan ta a. A car ti nungin motor thawm chu a hla tial tial a, tichuan Saya chuan Ray a kal bo tih hrethiamin a inbeng kang a. A nau chu a sawi a, a au bawk a. Mahse, Sarah chuan a chhang thei tlat lo. Saya chuan a nau nen chanpuitu au turin ram hnuaia a nau let reng chu motor kawng lam panin a kalsan ta a. A nghawnga thisen chhuak chu a kut chuan a theih tawpin a hmet ping a. Tichuan vaneihthlak takin truck pawl rawn tlan chu a hmu ta hlauh mai a. Phar dingin anni chuan 911 an call sak ta kha a ni a. A nau leh a chunga pawi khawihtu chu Ray Wyke a neih thu a sawi chuan Police te chu Ray in lam panin an kal ta nghal a. Chutih laiin Sergeant chu Saya-in a nau a zawn hmuh theihna hmun tur nia sawi ramhnuai lamah chuan a kal a. Mahse vanduai thlak takin Sergeant-in Sarah hmuh hian a hnuk a lo chat fel tawh a ni. Saya kha ambulance-a damdawiin lam an panpui lai khan kawng lakah nikhua a hre lo chhunzawm a, a marphu pawh an hmu lo leh thin a. Damdawiin a zai a nih laiin vawi hnih lai chu a lungphuiin hna a thawk lo niin doctor te chuan an sawi a. Mahse, vaneihthlak takin hun khirh tak chu neiin Saia chuan an nunna em chu a chan lo a ni. Hetia a dam chhuak thei pawh hi doctor te chuan thil mak a ni an ti hial a ni awm e. Melza laia hla awm Ahmed-a Sayaite pa chu a fate chunga thil thleng te a fanu Sarai boral thu an hrilh chuan awih harsa tiin a fate a hmuh leh dan leh a fanu Saraiin dama a lo hmuak tawh lo tur a ngaihtuah chuan a lung a chhiaiin awm ngaihna tak pawh a hre lo va. A fanu damdawiin a awm mek Saya hmu tur leh Sarai ruang thlah liam turin Florida thlawk tur thlawhna chhuak hmasa ber bawkin Florida lam chu a pan ta nghal a ni. Sarai ruang an hmuh tir chuan Ahmed chu chhuatah a thu hnuk mai a, a ding thei lo va, amahin a kal thei bawk lo va. Ruang dahna pindan pawnah chuan kuah chhuah a ngai hial a ni. Ahmed chuan Sarai ruang a hmuh chuan vur tlang lian tak a tang tlat ang mai hian ka che thei lo va, ka thaw thei lo bawk tiin a hun tawn hrehawm zia a sawi a. Kum thum chhung zet chu a fate a kawl theih nan a sual a. A tawp a tawpah hnehna changin Saya leh a nau mipa chu a inah hruai haw thei ta a. Mahse, lawmna rawl aiin lungchhe rawl a ring zawk a. Sarai tel ve lo chuan an lung a ti chhia a ni. Kum 1988 ah Ray-a child chu chan a ni ta a. Saya pawh kumkua upa a ni ve tawh a. A rilru leh a taksa a la dam thei meuh lo. Mahse, Saya chuan court-ah a nau tan thu hretu-ah a chen a ngai tih hriaiin a inhuam hle a. Ka nau khan kan pahnih tana tha tur ka ti a ni tih kha a hriat ngei theih nan ka inlan ngei a ngai dawn a ni, a ti a. Tichuan, witness stand-ah chuan an thil tawn zawng zawng te chu sawiin an unau Rubawa khuaikhemtu, a nau thattu leh a nghawnga zaitu chu hlau miah lovin a kawk sak bawk a. A hmela zamna awm lo leh a mitmenga huaisena chu court chhunga mite chuan mak tiin an ka hau mai niin a pa Ahmed chuan a sawi a ni. Ray chu mi ruk bo khuaikhem bakah Sarah a tha vangin first degree murder hmanga thiam loh chantir a ni a, thi tura a chung thu rel sak a ni ta a ni. Saya chuan court-a thubuai chai a nih chhung khan ka nau kha ka kiangah a awm ve tlat a hriatna ka nei a, ka ring nghet tlat bawk. Chu chuan huaisenna leh chakna min pein rorelna dik kan hmu thei ta tiin a sawi a. Tunah chuan Saya hi New York State Trooper niin midangte venghimtu pawimawh tak a ni a. Khawlaia misual vak rawlai leh naupangte tithla bara bei thintute dah bo leh a numna hmun tur dik taka thawn hi ka thil duh leh ka ngaih pawimawh tak a ni a. Sarah khan van atangin min lo thlir reng ang a, ka tan chuan min vengtu van tirh ko a ni, tiin a sawi a. A thil tum ber chu a nau hriat reng nan leh a zahna lantir nan hmeichhe naupangte leh an thil tawn ang tawng ve te, misual pawi khawihna tuartu zawng zawng te leh an chhungte tana fuihtu huaisenna petu nih a ni a. Beisei tur a awm a ni tih an hriat theih nan an unau thil tawn midangte hnena sawi zel a tum bawk a. Saya chuan min mamawhtute tan ka sual ang a, beitu ka ni zel ang, engtikah mah ka tawpsan lovang tiin a sawi a ni.